kumsang khat zakwa somli thlasik ni vot taka chuan Tennessee kholian lote Oliver Springs chu chanchin du omlo in a ngor nginga he thil theng hi American history a thil mak chhui chhuah theih lo nga event lo ber te zinga mi ani hiala hei hi Richard Unaw tele powder brown chanchin ani Oliver Spring khonwam le ral muang taka chuan papakhat aming Joseph Richard hi a cheng china Richard hi well sapiang le seilian ania an chung kwa hian iron lai chhuana khura anin hlo china sumbei tham tak an ei khop ngor an thok chuak ve china ma se alo tlangwala nupuite an ei ve ta ka chuan an ei zon na ringot chuan anupui fanau te mamo ati sak theidon lo nia sha da wangin tlema ei zona ol samdeu na muna pe maril rukta a ti chuan kumsang khat zariat somli pariata anupui nen chuan an nei zong an bible ti lo chu shal vekin an la chuan ngai lo ram lama chuan an pem ta ani reilo te a Pennsylvania anin beng bela Joseph chuan rim takin na athoka an chung ko khosak po azia sot khop mai kumsom ni dom poisa a khol nuwa riks la in Tennessee khochak lam tlanga a pem puile thora chuta chuan ama polin iron work company adin ve a avan neya a riks lak chu afu viawa reilotea East Tennessee pahlo tlingber pola ron ni thei ani iron work le lungal thei industry lian takaneya kumsang khat zariat somriat borvela changin tuithiang hlima zwar telboka ahlo tling ema ramzau tak tuina chatok tak omna dollar sing ni sang ni manaleya ahun lai kha chuan puive hem takani reilotea aram leya chuan tuina mingpu in Oliver Spring khwa chu adin ta der mayani a industry a tho tum mi tam takan ron pem luta kho in tawdel takalo piang der maya khomi depo an thokrima harsa takanom shan lo ti chuan Joseph chuan in sathiam ber mai ruain pindan som pariat omna in lian tak chhong thum asa a in sakna man ruwa depo Europe atanga chok lu ngatania a in hnuai pindan thleng chuan manro chaber ber chi vekan manga in chung kiltin mai chu a eng ut boka ahun la chuan in ropui takani top mayani Oliver Springs a chuan khohau tu berani ngala asum mangin Presbyterian biak ina sange nge boka khotan hian atangka in athok hlok ema America a po pahau salar ber polani paza kai takania an khwa chu khwalzin hip the ang ber turin an chei bola mun shanga changin an industry le an khomoina shim tlodu khwalzin an local khomve china khwalbuk hotel tepo ropui takina sa a iron khura thlantui fara e khoplo chuak ve mai chingkha khovel huap chanchin bu shanga aminga chuanga mi hausa thil ti theile ropui taka in siama ma se van dwai thak takin lotling le zwala a in siam thei ma in anuna topta ani kumsang khat zariat somriat pariat December tha a na thil azin lai takin adam lo thuta atak sa chakna atla niam chak ema kumhlui thania tak Joseph Richard chu aboral ta ani achung ten ui tak chungin an thla liama thlan hnuaya zal ani chia tia chuan rawthila afa pasari te chu an buai ngala apa ro khom tu ni in chu chuan korta an buai ngal chara an fa ten fa an han nei vele chonga anin chu chun zom renga atu te po in ngei takin an om ho lova aro in chu in anin khinga a chung in an buai ngat mai ani ramanei nuala chu aram chu a semin anin sema kumsang kha zakwa somlia chuan Richard a farma a in lian le moi tak chu atunu Annie le Margaret le Mary Richards te chuan an changa anni hi unaw piang mun an nia nula senior pasal nei na chang po shelo tia shiat laran nia pasal nei rual tha anni to shim boka ma se an ming to pawangin nula za kai tak mi chunga lengan lani thawani an ming to pinati za mai ba ka hian le khathiam mani kutke ding thei tha anni boka tu po inan ngai sanga an chung enan ni Mary hi an unawa naupang berle siatlo berania zirtir tu ni in naupang alar boka Oliver Springs School a thokin naupang tenan ngai na a
azai damin angil nei ema ama naupang ngai na thiam boka naupang nu le pa te po in an ngai na thin eni hi a upa ber ni in kuminga moza chu an khobeng ka kheshar na alo thok to a na mai ba ka hian music a tui ema kaushan lama po a changkai ema apu biak indina chuan Sunday school zirtir tu ni in naupang music a zirtir thin bok khotla nga po a in mang ema a changkai boka an kho school board member ni bok ani an milai Margaret hi an chung kwa apoimo ema sumvong tu ani a an khonu le pa le zirtir tu in sui khom pol khai ding tu berani boka Presbyterian kaushan zai pol atel bok khomi da chuan eni le Margaret te hi chenshan theilo an ti hial china eni email an mu chuan Margaret email mu telanin be sei top china ni biakin konga te hian anin zui do na nui sang in an ti dun china an mi to apiang hlim mel puchungin chi bayan boka unaw in kom nge ile in ngai takan ni kaushan lama po an changkai hle kan ti to kha an kaushan khai ding tu te zinga mi poimo an ni a missionary board ta te po an tel do na ni an thil phalin an ril ru a cha ema chan hai te le mamo tu te tan an nei uyan nei ngai lo an unaw hian mi hang rawlthar wak vayan tuam hloma an inan na thok turin an chhor china kumsom paruk mi Leonard Brown ni in kaudwa nam powder an ti china powder hian ni tinin Richard unaw te chen na in hi aron to a an lekha turte an mamote alam khom sak chin an chem tur me holte po ala khom saka meichia in an ti theilo turan na te a tho sak chin powder hi an chung ko mi ang tak takin an ena an du sak hle an unawa an chena in chung hi anuama boina an nation lo mase kumsang kha zakwa somli February ninga a Thil thleng hian an khotla nga ngor hinga Richard unaw te nun an lo o ruk chin chu rawlthar takin atop ta ani tho chan ni ani a thlasigala ni awangin a vote ema hemini hian Mary chu dar sari le chan ve a thovin a thauma bera ani tin na zirtir na thok tur chuan school lama aliam deuh ngala hemini hi chuan en le Margaret te chu an chuak lawa chomalama in lama a chul thoa chonudar ni a missionary board meeting an nei tura kal tuman ni an unaw hian phur chanan neya Knoxville an kal chumin kortharan leya an korthar le chu avoi khatnan hemini hian hak chuan tuma an phurul hle ani anti turnei ang te chu ti zo zung in an unaw chuan cho chhun an eiduna an nuwa thil thleng tur hi thil thleng tak ani ti kan soinon le sha mange he thil thleng hian tun thleng hian historian te in nial na ala chok chuak china kumtam tak thudik shiat lawa a omnu in thil ni na hai chu ani to a chuti chungpo chuan in nial na ala omreng ani hei hi thudikan hai chu a chu ani Zingdar kwa a an khopa pakhat chu afanu piano zirna fi peturin Richard unaw te chen na ina hian akala heta hi chuan engkimah la pa ngai vek dar kar aliama school lama chuan Mary chuan no pang pahnih nena missionary meeting tur chungchanga thupoimo inziana lekha chu ken tirin ina om alai zon te va pelok tur chuan atira school a hian phone an nei lo awangin Paul thum zir lai no pang pahnih te chuan Richard unaw te chen na in lam chu an pana ma se anin kongka hnung lam an thlen chuan in chunga changa thom mak tak lo chuak chuan sia a mi panaw pang zinga pakhat zok chuan an basement tuk ver zona chuan kun hniamin a han bi chianga chuta chuan mi pa khomwar kenga chekwal tha chu azumu a an hlo awang chuan school lama an tlan let le vata zirtir tu an mu masak ber nena chuan an thil mu chu an shila ma se Mary chuan engwaka ma alo ngai lo achan chu anin hi aliani na hlui to angrenga an khono pangte hian Richard chen na in hi a sang ti nan soi fo china chu asiat ve awangin no pang thu kho chang mai ani ringi na ngai sak liam lawani chonuda som pakhat bor vela chuan avon cosmetic zuar nu pakhat hi
Richard chung ko chen na ina chuan a kal ve le a nunglam kongkhar bok chu akik kara chuta po chuan chhang tu anom lo kongka chuan a beng do in chunglam chu angai thlachina chuta chuan ngik fe thom ni om tak hi chiang lo ruai na sia a in hmalam kongka chuan a kal phei le a chuta kongka akik le don lai tak chuan a thil sia ta wang chuan a thil ti tum chu a top chat kongka chunglam atang chuan mi papa ni okizoi takanin be thom chu a sia a makati dewa a hlau ruk dewa wang chuan thom dim takin kongka chu a kalsana anin chu a kalsan nalani tlailam dar thuma chuan naupang ho chuan school an bang ta a Mary chu missionary board meeting a zo ma nan man tum chuan man mo takin a kal hlok a hmuna thleng chu a han hoi kwala khonge Margaret le en ti in midang te chu a zot ngal alai zon nu te mel chu a mutel ve lawani nu pakhat chuan an chanchin ka shemi alo an ron langlo shim ti na lo changa Mary chuan kan phone chinange ti pa in phone chu alek ka nga anin phone number chu met chuakin a call zuya phone chu a ringat ngata ma se chang tu anom lo Mary chuan ngai chat la ruk na riawa nei to a thil dik lawa omni a shiat na ane a omanom theingang lawa wangin meeting chu a chhuah sana a unaw tenga event tur chuan man mo takin in lampani na ho a thil dik lawa thleng ti a chian em chan chu alai zon te hi missionary meeting mai tur chi an ni lo reilo te a chuan anin chu a thlenga kongka malama chang chuan han lu mai han tuma ma se kongka chu alawin kal a bek khailai chu da brokin chabi chu a phor chhuaka kongka a hon rual che a chuan thil rap thak chu amitin a muta zung mai ani kailon bula chuan ruang pakhat hi thisena inchi apia nuai na lo let reng maya ashoka le achaldara tak silaya kana nu ma a oma oilalpa ka du theilo Margaret ti in Mary chu a chap chhuak ngal rak chul chungin ponlama chuan atlan chhuaka puitu chu a aw ruai mai ani reilo te nuwa chuan an chenom hnai bera om deputy sheriff lui chu chanchin ngai ven turin a ron tlan chhuaka Mary chuan Margaret ruang in chunga a om thu a shil chuan ina chuan atlan lut ve ngala ron chhuak le in puitu tur chu a zong kwal ve le a tual that tu chu in chunga la om takin ti thuwa anin bul hnaya cheng tho an committee vui tu chu kawa an pahnih chuan an pistol chu kengin Richard chung ko chen na ina chuan an lut le silai le kang ran chung chuan muang chang in chunga chuan an luta tual that tu chu atlan chiat ma a man nge yan tum Margaret chu athi to a ma se khonge alai zon nu en chu omang le in malam pindan zong an enkwal nu po chuan an mumai lawa in hnunglam enkwal le tuma holge thui takan zo lai chuan an rin lok ang thil chu an muta ani eni ruang chu thisen ne na inchi apia nuai in chhuata alo let reng maya ani po achaldara tak ka ani chutiang khopa rawlthar thilan mu awang chuan papahni te po chu an nging ve do ta anin chunga chuan lu ruk na hnu ma a om lawa an chhuah le po in felfai takin an chhuak ti lu le chhuana kongka atang chuan a shed the chutia eni ruang omna atanga anhan hoi kwal chuan chhong ni na pan chhauna kailo na changa ban ron lor chuan mu a deputy chuan iban pharo ron inlan ngal ro chuti lau chu ka pangche ti ina awa ma se chang tu an omlo chutia aron chan mai taklawa chuan inveng reng pa chungin inchunga chuan an chawa chuta an thil mu chu an be sei hau lawani powdara an naw dot le du sak em mai chu thisen ne na lo let ve renga achaldara tak thau ka ani minute reilo te chungin Richard Mansona thil thleng chu kho chunga adar ngala an kho sheriff te chuan thil thlen na mun chu an enfia zunga khopa hau thin rim te po an pung khoma an chu ena dokana chuan thleng pakhat hi alo la oma pakhat dangero chu thleng silna a alo om thung chachunan eizo chia vela thil thlenga ni ti chu an ring thiam ngal maya en ruang bul maya chauka a chuan me hol bom la tharlam takhia oma powdara ronda thar chi ani an ring bok kailon bula Margaret ruang chu an zir chiang masa a
asama apin moi kil pakhat zok chu abawa aban reka silai mutlang na hnu ma a oma ka ani lai hian abana pharani lo poin a beilet ve ti na ani tol thatu po hi a mel chiang takin a hmunge yanga sheriff te chuan kailon chu an han zo chawa kailona chuan thisen po akai nuaya achungan thlen chho chuan apin moi pakhat chu an hmu a heta hian ka masaka nianga kailona hian alum thata ni om takani ti chuan powdara ruang chu an han bi chiang le a amaya chuan silai mu hlawina kan na hnu ma a om nuala a om zia chuan a chaldara tak silai dot norbet chungin nai set sota an kap ti na ani sheriff chu kun niamin powdara ruang chu uluk takin a zir chianga ma se thil dang an mit la tak tu an mutel tlat powdara ruang chuan thil dela nei ni in an sia an han choi ka nga akut bul maya chuan 38 caliber pistol avon na po tuikep lungat kartut li ka ruwa to lo om chu an hmu a he poirap thak tak hi powdara khoi hi ani ti na emni case chu an khar ngal thei ti na ani mayangem ma se chu tianga ol sam chu alo ni hau lo thil hi kan mu ang maya ol sam hi alo ni chin lo anu zela thil thleng hian an tlang dung hmor nginga American history thil mak beisei lo thil thleng soi hlo berle lian tham ber tia an soi chin ani phahialani atira chuan sheriff te chuan chu poi chu powdara khoi anga puangzarin thu to pansiama powdara thil ti ani ring pol anom chungin aring lo pol po tam takan oma an case chu an buai pui chhun zom reng thawa chanchin buwa te an nu chuina konga pui thei le kharon ziak the anom chuan loman chatok takan siam sak tur thu an puangzar na sa a le khathon po an dong hnem chen khatin Richard Unaw te hi an thil nei I tin powder hi an thatani an ringa loni te reng po ni se engwangin nge ama le ama achal dara ai in ka vengo tang evidence tam takin powder kok ma se zona dang chan theilo tam takala oma powder hian Richard Unaw te chan atum na lama anun na achan ve zok ani ring polan om chawbo powder brown hi rawlthar re thei takania silai ka po athiam don lava khatianga chiang lutuka anchal dara tak akap kha thil oi omla ve takani he rawlthar hi fashani in aron chor chhuana hi chiang taka sha the ani lava chen khat chuan Pittsburgh lam mi ani thuan soya a chenin Kentucky lam mi ani thuan soi ve boka chiang taka soi the an omlo tlangkam ti tia changa an sha dan chuan powdara sen lai hian apa in nu pakhata thata anu loka ama chu athi vele a anu hi rilrulama damlo na namen lovina tlak buak zuya powdara kumlimi lekani lain adamlo na awang chuan abaural vele a Oliver Spring anu pa no pangchan haite chanpui chin chuan powder hi an shwai lut ta ni in an soi no pangte mani se powder hian amamo leive na tur to ka na atho angai ve china athi thlenga anna tho chin ang mi mamo lam khom sakte achul chul tho te hi kumso mani achang alo tho to chinani chung ko house tak tak ten na an ne shang shang an tho tir china ti chuan hlo tle ma zong an pe chin mitam takin powder hi an ngai na in an khongai thei emema ril ru thiang hlim in kil toile in thashung tak poisoi lo le thoi takania hetiang poirap thak hi a khoyan ring theilo ama she chiang tak tak tu phei chuan silai te thina lam kai noi reng reng hi chu a hlau chin hle ni nan soi nge nge a mi in ran an talna thi sen vel ti fai tura choran tum poin thi sen a hlawa wangin in thashung tak chungin a lo nar chin an khomi thi vui tu mi thi ruang song bol chin tu poin a chul chul a lo pui tu atan chora tum china powder hian a du ngai mi alawani voi khat po achian kom chin rawlthar chen khatin powder hi silai ka na lo chi in burwa ka ti ran tuma silai chu a hlawa a khoi ngam mi alo ni nan soibok aril ru a tha a azai damin mi khongai na anga hle a adoi reu em boka nui mela pureng chini na ma she tu te chuan an soyani
ma se chu tiang ani rual chuan ani na dang lang chuak zen zen lo a zedang soi the an lo om ve nual boka chen khat soi dan chuan powder hian thin butu ta neya a thin rim hi apuak le pop china powder ani chan po hi gun powder silai lo atanga an la ka ni a thin rim puak pop chin wanga powder ti an ni chu an soi zel dana phei chuan he thila thlen ma de ulok hian Richard unaw te chuan powder le na thoka an chhor chin midang te chu su tharan lei sak veka powder chuan midang hauta chu ata ain aman atau bik ti a she chuaka chu wang chuan alung oi lo em a alung oi lo ti Richard unaw te nan hria chuan an lak sak le tur thuin an vawa chumi kal zel chuan he poi khoina hi a thlen ta ni a soi an ombok ani chuan powder a chanchin an soi dan engzok hinge dignita ang nge apan hi hian a dik ve ve zok ruangan mu to ka chuan thu she tu somni pariat komin poi khoina thlen ni a powder a chet kwal dan te a thil ti te hria tan tuma mi sang sang hne na chang thu an la khom nu chuan hetiang hian nu chui tu te chuan thu an pot chat ta a khamini khan powder chuan pi hanai ina ahun ai maing me hol deliver turina chuaka pi hanai hi Richard una te chen om nu ni in nu house takani me hol chu pi hanai pindan thlengina choi chawa chuta chuan 38 caliber pistol upato tak chu pi hanai chuan a lo da langa chu pistol chu powder chuan la in a kot ipte a ada ngal maka he silai hi ama po in pi hanai ina hian a lo mu fo to china tunjuma chuan en lia mai lovin ani tu hriat hau loin alata ani chumi hnu chuan Richard chung ko in hnunglam kongka achang chuan lutin an chauka chuan mei hol chu ada a ko chungchanga chuan en cho chhun elai chu a chhuah chala in hnial boy zelin a chaldara tak a pistol ruk mang chuan a kap ta a ti chuan thinrim na ala khat chungin in chunglam pan chuan a chhaule a chuta chuan Margaret nen chuan anin to ka Margaret chu ama lo in veng ve in anin chai boy dewa anin chai boy na lama chuan a ban reka a kap phota a ngunga a kap le a Margaret chu kailo na chuan lumin a topa thlen thlak chuan a chaldara taka kap le ani a thinrim na te adai nu chuan a thil ti swal chu she chhuakin a in thiam lawa shiomati ema wangin ama le ama po chu a in kap hlum ve ta ani thil thlen dan chui chhuah chu a ul sam phian mai ma se Richard unawa ladam omchun Mary soidan thunga chuan ko chungchanga boina chu dot vekani thunga powder hian lung oi lo na lo nei te reng po ni se poya khoi pha aring lawa silai hlau ti Mary ngei po hian a hriat puya wangin alai zon te that tu hi powder ani aring theilo khatianga fu khan silai hlavin engtin nge aka thei te rengang an ruang postmortem tu chuan Richard unaw te kha dar som pani borvela thi anni ina soya ma se powder thung kha chu dar kar ni nu daya thi ani thil dik lo chu a om chiang ani ahuna in mil theilawa an veng dor kai pakhat po in chonulam dar khat borvela powder hian an dora changthop aron leiti a soi ve boka heti hunla hi chuan Richard unaw te kha an thi dai to dar khat le minute som panga a powder hian Richard unaw te le kha tur da ka aron lam ti da ka thok poina soya Mary chuan he poi hi midang khoyani aring nget bur mai ani ani chuan avon zwar tunu in kongka achanga mi pa o a hriat le no pangten mi pa thla an hmu khatunge ni ta ang a hnu fe a hnu chui tu te chuan Richard in chunga hian meizial bungan hmu nuala Richard unaw te hian tu man meizial an zungai lawa powder po khana zungai lo atopa chuan evidence le thu she tu te thu soi mangin powder ti ani lo mel ta viawa an vaya thina apoi khoi tu chu la hriat chhuah lo ani thu court chuan a pom tange nge a ma se sheriff report a chuan poi khoi tu chu powder angina la inzia kani kum engemaw za chung chu he poi khoina hian in hnial na atam emema thu nei to sang lama po in hnial na tam berani a twal thana hi in rokna kai hnoi ani an ring lawa a chan chu an ina changkhan engma thil bawa omlo ngai dan sang sang in anglo tak tak alo pianga
a chenin an unaw te ngei thil ti ani te an ring ruma a chan chu an thi ma kum khan an unaw an cousin te nen Richard unaw te hi tuna an chen na in lian pui in chu hian court anin king zak zaka an pang ber Mary thlengin chen khat chuan an ring hlela a chan chu a u te thi atanga kumsari aliam hnuwa an chen na in chu a shala a shal hnu loka an hal chhevek ani he in a hian evidence dang hmu chhuah lo ala omanga chu hal ralan tum nge ni ang an boral ni atanga ani lina a Richard unaw te kha vui liam an ni a an vuina hun ser po ro pui taka kalpui ani an kormoi le an hak man tak lau kha hak tir an ni nge kha poi khoina a thlen hnu khan an khwa chu mun hnia anin chen hloka powder brown a chan tu pol le a chan lo tu pol an ni ko in lungrual tak ni chin kha anin hal ti a he poi khoina hian an khwa hi a hung na sa hle powder ho tu ten arwang kha kholaya chayan tuma wangin aruk takin an phuma an phumna mun po tu man an zon chhuah theilo na tura ani ma se kumaliama an thin rim na te adai de hnu in powder chu thlan muala po ni lo mimal rama phuma ni ti hriat ania ma se thlan lunga mingziak te po ala nei ve lavani ashan pa in atan voina hun ser po manani ve lava ran thi phumin an phum deuh top ti chuan poi khoi tu ani ring theilo tu Richard chung kwa te chuan an chum mangin thlan lungte an lei saka alung an phun sak hiala kumaliam zela thudik chu hai chhuah thei ani an ring to lava ti a po an soi tam to lava Richard unaw te case chuan thei ngil a hlo zui ve ta a ti chuan kumsom ruka liam hnu kumsang ni khan radio interview pakhat chuan Tennessee a he case aron tilar le waka Oliver Spring Police te po in case chu an hun chat le angai pha hialani a in chan na chu papakhat kumsum sari pangami in radio podcast a athu soi wangani a he pa hian a hming tarla na du lava a soidan chuan kumsang kha zakwa somli a poi khoina thlenla khan kumsom pangami ani a tual thana a thlen mani khan mingau papani in Richard unaw te chen na in an en thalaya hmu a ma se chumi te chuan ama chuan ron hmu ve manawangin an wawa engma soi chhuak lo turin an tia a soi chhuah chuan an tha tur thua an wawa wangin a hun lai khan engma soi chhuak ngam lo ni in a soi he interview hi Oliver Spring mi puite chuan an ngai ven mema chui chiang chhale turin police te an nor na salutuka case chu an hong chhale hiala ma se kumtam takaliam to a poi khoi tu arin hlel thei te po chu an dam to lava an chung te an thla te ti mual phau theina ni awangin tu hming ma rin hlel thuwa po tarlan ani lo a topa kumsang ni pakhat khan sheriff pakhat kumsom ruk pakhat a upa chuan powder brown kha poi khoi tu ani lo ti apuang zar tange a ma se poi khoi tu dik tak chu hrial chhuah ani thei ta chuang lawani an chenom nu silai khan engtin nge than ni dan tu nge papahni te hi ni ang Richard unaw te hi an eng poi nge an soi papahni te kha midang in tual thatura an roi chhon an ni theyangem ani chuan Richard unaw te thi du tu kha tu nge ni ang tun thleng hian he case boy chuar thudik chhoi chhuah thei lo ala ni reng ani ole tun chuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota minlo ngai thlak saka wangin kalom ema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin he channel hi minlo subscribe sak vela ti chuan video lo chuak le zel tur te po minlo ngai chan sak zel don nia